anxiety ti natna lu lampang datna chi khat hi miso ti jing ayang nen om nual maya in kan mer hiat viau to boknga in anxiety tuntum chon anxiety chungchang te anxiety chi sang te alan chu dan te ain kol na ati ji om na te eng te soi kan soi don ani anxiety anti hianin hemi hlau thon na te hemi chi ai na te hemi phok lek na te tin soi fi ila a thia thiam thei mai ome ana sat chuan in hemi anxiety hianin hemi kan ni tin nun phung te kan na tho te hi ati boi thei em maya mi hring tu po in hemi thil engemaw thil thar emaw kan ma chhon don te hianin engemaw zam na te hlau thon ruk na te kan nei fo thina hetiang chu thil pa ngai ni amero chu anxiety nei te a chuan hetiang ate hi thil chi rang kan soi tek po kha a hlei luak in a lang chuaka an nun phung te po kha ate boi vek thin ani chuan anxiety disorder te chi rang in an then rang ve a chung te chu han soi ila ama sabera chuan generalized anxiety disorder an tia GAD an ti maya hemi GAD nei te hianin hemi an nit nun phung te le yang aten omzen nei lova in ngai tu vak te hi an chinga en tinan an hrisela din mun te an ngai tu a lau thon na ten an khata in an sum le pa din mun te an ngai tu a chung ko din mun te in an na tho na mun te tiang khanin thil chi rang hati khan an ngai tu na kha chol theilova kha nga wang te khanin engemaw lau thon na ten nei a chuan ngai that lo na te an nei ni chuan a chan le awang te po ka soi tur vak nei lo ma sela tina kan soi anga te khanin lau thon na khan nga mai ani panina chuan panic disorder an ti a panic disorder a chuanin thil engemaw hlau na an nei thut a enge an hlau bik po nei chuang lovin chuan thil thalo tak te le thil hlaom tak mai thil rap thlak tak mai lo thleng tur ang te pon hin hriat nan nei a kha enge thleng tur ang han ngai tlat thin thil hlaom tak te atianga chuanin ami an lu te lo hai thei thina an luak te chuaka chuan enge an om dan te pom lo mu mal lova an thok te po alo ha sat thin ani chuan an nuna le an taksa engemaw thil dang lam engemaw hlek lo om sela kha an ngai a thalowa an ngai ven ema an ngai thu tak u chuak thin ani enal mi pa ngai na te kan namnul me yang chi te kha an ngai thu tak ka enge hlau thon na khan an khat thin ani chuan phobias an ti a phobias chu thil engemaw tak le engemaw din mun engemaw a hlau na hi ni a enge phobias ti chu enge tuil hlau da te po kan te he hydrophobia te po thil engemaw eng thil po ni se khami a hlei luaka hlauna u chuak kha ani meng chu chuan social anxiety disorder an ti a hei chu midang ten a chezong in an chuang ti hlauna te mi an ti mual phawang ti hlauna te an nga a chuan mi te ma enge mual pho takin an omanga ti te khan hlau ta chuan mi pui ma te po khan an kal ngam lawa a han chu en tin mo za na enge mi te nan nui satanga ti hlauna te ti te khan ne na se ema he wang yen mi te bula te po nan om ngam lo thina anom du lo thina he wang yen in thian te po an kom sera pui pun na te angkal thadu lova an ma ni chawa om an ching thina ni chuan obsessive compulsive disorder an tia OCP nei te hianin engemaw thil engemaw ti non chen hi an chinga thil tul lo le tangkai lo po ni se kang te kha an ngai pui mo ta an ti non chen thin ani chuan an thil ti khanin om zia nei lo te pon phereng amai ro chu an ngai that nan te le emi an nat ti zi om nan te khanin an ti tho thin ani en ti nan in chung khur bung ruwa ti fai chen te bele bungbel te po fai tho ma se kha an no deng maya chuan in te po local tho ma sela an ve en big sen thin ta la te po kha chuan an kut te po fai reng ma sela kut an sil chen thin katian te khat tul lo ti kha tho ma sela ti ngai tlat kha dan hria chuan an thil ti ngai kha an ti non chen thin ani
chuan post traumatic stress disorder an tia hi PTSD ti mai ila PTSD hi etnan tun ma a thil thalo lo ton to wang te po ani theya nan pong sual lo to wang te ani theya chuan enga mo tol tha na in tha ta te lo mu to wang te chuan din hun la om taka a lo din to wang te ani theya ti nan sipai te po in do na thil rap thak tak tak mai ten hu a thi sen chuak na sal tu a in phat silaya in kap mo tiang hlom tak tak te kha khang allo ton to wang te le allo mu to wang te khanin anxiety an nei pha hun kal to khatiang te kha an thegil theilewa khang te kha an ngai to chuak ka an nun kha ti boi fo thin ani kha post traumatic stress disorder an ti a sap minga tang hianin omzia po hiat theme ome chuan separation anxiety disorder an ti a separation anxiety disorder hi chu mi tu emo laka lak han wang emo te chuan ko puite ne na in then wang emo in mun pakhala tanga mun danga son chu emo wanga hemi lulu lama hasat na lo om hi ani a etinan tu point lunglen na te ko hat na te chu kan nei veka mi hring zia ani a amero chu emi separation anxiety disorder ni te chu an lungleng u chuaka tia te khanin enge nun ko hat na te tianga hreom ti na te kha an nei na sabik thina enge an tua kha zuo ti meang to kam dang zong chuanin etnan hla thua te po nang lo chuan ka dam zo chuang hlei lo nge ti te po hi enge separation anxiety disorder lam te po apol lek lek ka ti thei ome yang khanin in then na wang te lana em mai te ong na mun son wanga enge om thiam lo in adjust thei lo ka tiang khan anong fo thin ni ole khang kha anxiety chi thang thang chu ni a yon anxiety an chu dan tang putte an soi ila nita ka soi to ang deuh khanin hlauna an neia hlauna u chuak an neia engam hleka hlau thon na an nga a in omnom lo tlat na te yang ka thil engam mo hla om tak lo thleng tu anga ina te kha an nei thin ani heng ta wang hianin zan an mu hil thelo fo a chonin an om hle thelo asap tong chonin restless kan tiang te enge an om anuam an om anam tlat lo bang te hlauna nga wang khanin ngai that lo na le om hle thilun te khan nga ani heng wang te hianin emi kut te hit te chomol te tian te khan neya an thlan te tla hemi thlan fim thlan vot te me yang khan te ka tla a an tho te po a ha thina eng mo hleka te tho ha emi asma nei ni chuang lo chop na po nei ni chuang lo lung na nei po ni chuang lo te po ka an tho ka ha thina eng wang te hianin lung nat na tin an thin te po phudut dut thina thin phudem te thin phudut dut he wang te hian lung nat na nei emote en ti a pumpun nat na nei emote an ti thin wa tam be chu atiang tho ha te thin phudut dut te chen khati chu anxiety lan chuna ani thei ti hrela in an ka te lo rowa in an luak te chuaka chuan an taksa te po hemi a khong an ti rol te tangmar lata an taksa te po ya khong deuh tat thi chuan luna lu hai taksa chauna omnom lo na hang te po kan nei thin ani khang khalan chu dan tlang pui ni a anxiety lo om chan takhi chumi khami wang chu ni e ti tur hi an soi fak tur hi om lova enge thil chi thang in pol wanga lo om nia hriat ani bera hemi kan thuak na tho in thak dang lam wang te hemi an om na mun a zir te le kan thil ton chi thang kan experience ti mayang khatia kan thil ton awang te chuan emi in thla chhona wang te khatia wang te khat anxiety te hi aum ve theya hriat ani bokani chuan anxiety hi ange nat na in kai chhon thei emi in thla chhon ani lo chuanin hemi nat na hrik te anga midang te atanga kan kai chhon ani lowa emi keima ani lama har satna ani berani ayan kol na hi adam doya chon adam do chi thang a oma escitalopram kan tiang te alprazolam te clonazepam am te ante khan ati zia om theya chon psychotherapy an ti a tiang chu mithiam bik te hnuaya in komna counseling nei te po tangkaya and non psychiatrist pan ang chi te
anxiety and kolna hian hemi ele in tha le dikte poimo thawa in nun phung ri sel taka nun te poimo a nun phung ri sel chu dita po kan siam to a in mai lo thatchiat lo hemi in soi chet tam te poimo a zan mu thil that te poimo a chuan caffeine tilna ang chi te le coffee te po in su ma tha chuan mezil juk lo turani a in heng ba ka hianin Christian te tan chuan tong trai fian dil tong ta ne te po hi asot thin ani chuan ele in hrisel eya chuan hei thil mom lu tuk ang chi te thil chini thlum lu tuk ang chi te chini thlum matanga siam ang chi te po ka in sum poimo a chuan hemi kan ni tin nuna hemi hei zoi muanga thok an lak wang hemi deep breathing kan ti te te po khai asot ve ni deep breathing chun chang hi bido ka siam to boka anxiety ti dam thei dam do hi om ngot lawa chuan anxiety ti dam thei in chal te po hi oi tur ani lo ni an chu anxiety ka pati dam ngot thei lo ani lo ni in anxiety doctor te mayang hemi psychiatrist te kan panani pon kami doctor te khanin min te dam ngot thei lawa amai ro chu kan anxiety te ka kan hne thei nan te le anxiety ti ze om na te khanin min pui theya in dam doi te min chonga khan min chok jang kai theya an ma ni doctor te lu lampang doctor te po khan min te dam ngot thei lo ni an chu anxiety mi dang te tanga kan ba kai khani lawa ke ma ni tanga lo om le ke ma ni tanga in siam e wang khanin ayan kol na po khanin ke ma ni poimo a kanil du put mang te po poimo a nge ma ni kha kan poimo ber ni chu ti mayang thoi zong in chuan mi thiam te hne atanga emi cognitive behavioral therapy an ti a ami zo tong cho ka thiam counseling an ti kha ana fi mai ome atiang lak te po a tha a chuan mi thiam bik te ne atanga thuron lak te le an thu zom te po kha poimo ani entenan anxiety lo nei to anxiety rethiam te anxiety nei omdan rethiam te chuan hlo thling taka anxiety lo pal tlang to te chuan anxiety and cool down lo zir to mithiam psychiatrist kan ti te khatiang pan te po kha a hlok ve ni chuan ati je omna le en kol na a hianin emi lavender te tha lavender te chu emi a hi angchi anim angchi te le a thingpui angchi te pon oma chamomile an ti a emi chamomile tea thingpui angchi te po yang in te po hi thave a chuan passion flower an ti a passiflora an ti boka en te po hian anxiety ati je om theya chuan lemon balm an ti a en te po hian anxiety ti je omin zan mut te po ati tui theya kava an ti te chuan valerian an ti te ei valeriana an ti boka en te po hian tha a ashwagandha te po hi ayurvedic dam doi tha ani a ashwagandha chungchang pe chu bido ka siam to a chuan l-theanine an ti a l-theanine hi emi green tea a amino acid chi khat ani a en te po hi anxiety and kolnan a tha a chuan kanna bidial an ti a kanna bidial CBD an ti hi emi kanja atanga emi lak chua hi ni a en te po hi anxiety and kolna te po hian a thave a khang te kha anim chi te thingpui anga he in thei chi te amu mang chi te po oma tuna tam doi thai le ram hin dam doi kan sui te khanin anxiety ati dam don ki na ni lawa amero chu anxiety te kha ati ji om theya mutte ati tui theya emiril ru ha na lau na phol ena te khang rang te kha ati ji om thei ani ole khang kha anxiety chungchang kan sui thei tlem chu ni te se